Mizo Zirlai Paul Headquarters Champhai ten Government Champhai College Zirtir to in Dailona le Da Bel Anorna Voin Khan School Culture tele Sorkar Pisa Kai Turte Danania Higher and Technical Education Minister Dr. Vanal Thanan Press Conference anayin Thilomdan Asoifia Boka Chuwangin Thilomdan Country Theite Isoilok Teang MZP Headquarters Champhai Ruaitu te chuan kanzona anchandanin Higher and Technical Education Minister soyang hi kan hun tiam chung khan soini se kan nga kanga nor angai lawang kan nor tur thu press release kan ti chuan nuwa chau sorkar atangin chhana kan mu antia heta press release an soi hi July ni somthum pakhata anti chuane he press release antarlandanin MZP Headquarters Champhai chuan Government Champhai College Zirtir to Indailona hi tun sorkara po beisena sang taknen bozui ngal niin achang tu minister nena lekha thelu ni tiantar langa an lekha thelu masakber hi June thla ninan soi June thla an lekha thelu hi achan na an mutak lawa wangin thlamasa July ni sompariata khan Higher and Technical Education Department chang tu minister nena hian lekha thelu lenia July thachunga Zirtir tu kanin dailona te hi min riat hiam puya min nokha sakturin kan ngen leni antia an lekha thelu hi July ni somni paruka khan Minister PS nena an thelut le bok ninan soya hei hi asof copy inane chana an mu hun tura an beisaya chana engma andong talawa sorkar hian August ni khata aron changa MZP Ruaitu te hi department lamin meeting an nei puya amai ro chu heta hian Zirtir tu in dailona no kha hun tur engma an soi chiang theibik lawa ti chuan August ni karmasa zirtop ni ya khan Government Champhai College Zirtir tu le Zirlai class culture te andang ta a hemin nu hian Minister Press Conference masaber kan muta a athu soilai mu ber chu kan ngai tu dona August thla hian sorkarin Zirtir tu sem rual kalpuya tuma chuta chuan Government Champhai College Zirtir tu in dailona MZP thuthlen po hi tihlotling tura mala kaniyang tinasoya hetilai hian MZP Headquarters Champhai chuan voina nor hi ankalpui chhun zoma sorkarin anthil phut hi atihlotling lawani chuan tiamchin nom lova kalpui chhun zom antum thu an soi bokane wada hianin thulawam kan delo ani chuanin tiamchin nom lovin ti hian kan ka chho tura kan ngai emania chuan achana chu khan ni moi lo ti na ni oh khalai kha soi zawde wangai ka sia kan minister na aran soya khanin tle ma thudik lo de na ko oma June tha submit kan nia kan lekha kha ave khan na kha ti chuanin July tha kan submit le ya July tha ani som pariata kan thelu ta office ama kan mu thelo wangin office kan pe ya ti chuanin MZP Champhai na deadline kan siama wang khan hun tiam chung kan siama wangin amungai te kha share kan do na wang khanin APS kan bia chuanin APS bula khanin kan soya kha amungai kan tia ti chuanin asof copy kha July ni somni le paruka meron di le ni APS in ti chuanin kha nia so khalai khanin kan bo zuin hala min ti saka kan min sarkhanin amai ro chu APS ina July ni somni le paruka meron di an di wang khanin admuha lo te na nia min bo zui sak lo te na nia kha kan lom lutuk lo wa ke mani atang chuanin te kan sema sadua ti chuanin kan PR kan siama ni som thung le pakhat chung kan ha ka July thum khat kan ha ka ta chuan officer wal zawa PR kan siam ta August ni khati chu in siam nan hun mangela kan tia ta chuanin kha le kha kan submit zong zama khanin tuna zirte tu in siam rem tu chungchang ti te himin sai pui lo wa college dang te anlo ti puya adil ve thote anlo sai pui ani chuanin ka shelo wa ani chuanin anlo lung oi po ani mai thaya
ke ni a chuanin minister atangin pakhat ma kha tiang chi kha siam rem tur ni ti po kha shet kan nei lova khang ani wang khanin min nge sak lo hle nin kan shia an mani tra comment pakhat ma kan don lo wangin tun pia kan siama pia kan siam to nuwa khanin ogas ni khazana aizol ko ram chan lai ni a ta chuanin join direct ko remeron ko wa kanin bia ta choi min lo shil thowa siam rem tur ni a mi lo hak thei gem ti ani a amai ro chu ta po chu kan han zot le a chu mi hun chung tal chuanin ti thei ani ngem assurance semin pe thei gem kan ti a an thei bik lo ani an tiam hun chung tur an soi thei lo wa be se ni ti chawin min chara wangin tu ni kan thlenga ni a tin kan minister na min chana po lo ha tur min nge na amai ro chu ni po kan bet thowa chu mi hun a chuanin ti hun chung de in nei thei gem kan ti a chu tiang chuang ma kan don lo wangin tu kan thleng ta ni ti kha kan kal le chan hi ani hetatrang hian an buaina nialang ta chu MZP headquarters champhai hian July thla thleng sorkar chhanna an nga ka an mutasi lova nawrh huaihawt an tumta sorkar hian MZP in a chan hun tura beiseya an chang ta boxi lova an ngai tua don ti soima se MZP hian July thla khan tuna min chana ang hian min chang ni se chuan nawrh kan huaihawt atru lowang nawrh huaihawt kan tum ti press release kan ti chua tang chein malak na thom hi kan hria an tia hei hi an lungoi lo chan pakhat le nawrh na an chhun zom chan ni na langane voina HNT minister hian apisa press meet te koma government champhai college chu zirtir tu sanction po satranga te in zirtir tunga ber.2 ani thua soya zirtir tu anchan hi za somthum pariat point paruk pali vel niin government champhai college chu andu saka rusa 1 rusa trule PM musa atanga thuam that me kani ba ka zirtir tu da bel chungchang po ashana po siam bel na tur thutuk na siam sakan ni to thu asoi vele a chuba ka chuan MZP te an malak na tur hril hriat ani chunga noran huaihawt chu poyati thu atar langtel bokane MZP headquarters champhai te lungoi lo chan ne na ngai tuin ministerin press meet te a hril hi nawrh huaihawt ti top na khop ani angem te ro chu naktu ka kan chian theyo me zirtir tu in dailona wangin noran huaihawta min pek ma chuan kan chhun zom do ne anti lain sorkar lamin kan malak dan tura kan chang to cheu tinan soi thunga MZP lam chuan nawrh huaihawt kan tum chawin ani chhana kan hmu ni anti thunga an hun beisei July thla chhanan mulo thunga an buena hian an thu alain mu fu chialo ninalang minister hian government champhai college chu sanction po satranga zirtir tunga ber.2 anni thu asoi rual hian sanction post omzat zirtir tu nei phalo college panga an om ti soya heng college te hian zirla yang zat ngen nei ti tele MZP headquarters champhai tenan deal political science le economics zirtir tuwa government champhai college hi anin dayem tiro chu asoilem lo thunga MZP te lungoi lo na ber june thla tangin le kha kan thon to July thla po kan penon le a ma se kan be sei hun chungin min chang talo antia engwanga mala kan tumna hi July thla chuan chang tamai lo ngen ni ti te po media report masa chuan mutur omlem lowane hetilai hian an le khadon hi minister le commissioner howa soiho nga lania zirtir tu sem rual chu sorkar malak mek na ania wangtele mundanga trangpowa le kha andon thawa wangin arang theyang bera kalpui turin thutluk nan siam tin minister hian asoya an thutluk na siam an soi chuak talo hi an buaina lai mu ber chu ani tak mai mela MZP lamin kan thil phut hi ti hlotlin mai theya kan ngai kan norzel done anti vemek bokane norhoi hotna hi politics a in chir thena tan chuan arem chang ve bokane
MZP te hian mong hiat tuan nei tianga soi thom arizui ngal zata hemi chungchanga hian an thruai tu te chuan an du chin ron chui ro se politics a in beina atel lo zia chu an thremayang tin an soi MZP headquarters champhai hian Congress MNF le ZPM te an nor khum kim tavek thungane Congress hunlai khan district hospital a doctor in dailona nopang doctor an nora boruak asosang hle nei kha DC complex a lir thei halani in nor huaihawt tu te hian circuit house chu lungin an tong boka Mizoram deng chuak norna ani kha MNF hunlai in high school zirtir tuin dailona wangin zirtir tu le zirlai school culture te danan lo ni to boka hei ro hi chuan ni hni khat velbak awlo thung sorkar nena nin rema tuna zirtir tuin dailona wang bokin an nuar le ta khopa khata an headmaster nazom an rem ti tolo nu le pa ten noran lo huai hot khum nen chuan a in person ang reng khop mai